Tute nge a hman thin? Ziaktu Vincent Pachuau, Lalpa min hmang rawh ti chiam chiam te hi a hmang lo fo a, hman tlak loh ni a inhria. Krista a mahni inhmu chianga amah hlat ngam lo tute hi a hmang fo zawk a ni. Lalpa min hmang rawh tih fo ai chuan a hman theih turin a hnaihah kan awm em tih hi a pawimawh zawk. Amah hnaihtute apiang hi a rawngbâwl tur chuan a hmang mai thin a ni. A remruatna leh ruahmanna ti dik tur chuan a duh duh ring lo mi pawh ni se a hmang mai a. A rawngbawla a ram zauh tur erawh chuan amah hnaiha a hman theih tura awm apiang te a hmang mai thin. Mithiam leh zirsang tam tak awm mah se chutiang mite chu a hmang kher chuang lo. Mimawl te pawh ni se a hman theih tur amah a awm tlat te hi a hmang mai thin a ni. A rinsak tum ta la. Hla taka ramngaw hnuaiah thingtuai mar tha tak tak awm mah se i tan hman theih a ni tlat lo. I lak atangin a hla lutuk. I ban phaka awm thingkawi tak pawh ni se vuah rem dan i zawng mai zawk ngei ang. Chutiang deuh chuan amah hlat taka awm te chu tha in thiam viau mah se hman phak an ni tlat lo va, a hman mai theih a a bula awm reng te chu a hmang mai zawk ngei ang. Tin, Pathian mi hman kan tih te hi a thu awia rin a pen chhuak huai ngam te hi an ni fo va. A awmzia ber chu a thu thil tih theihna dai chhuak, hmang chhuak ngam apiang te hi Lalpa mi hman kan ti mai thin. Amah hnaih tlat tu ten Pathian thu hi an hmang chhuak mai thin a, a thu a ke pen ngam apiang te hi a hmang zui mai thin a ni. A mi hmante chu hman tlak leh zual an nih theihna turin a hruai zui fo bawk. Tin, a bel ruat bik, a hmangaih bik tihna a ni lo. Hi an awm niin a lang a, chutiang mite chu sual bawi a la chhuakin tangkai takin a hmang zui thin. Entir nan Paula te, Nicky Cruz-a te, anni chanchin hi sawi zui tur tam tak a awm awm e. Lalpan tute pawh min hruaina kawng hi a hrang theuh a, duhsak bik erawh a nei lo thung. Mahni tana nung tawh lova, mahni inphat ngam, mahni inkalsan ngam apiangte hi Lalpan a hmante chu an ni fo va, amah Lalpa dah hmasa ber thintute aia hman tlak an awm chuang hek lo. Korinth hnih bunga chang 15 Tin, a nungte chu anmahni tan an nun tawh lo va, an thi aia thi a tho leh atan chuan an nun tawh zawkna turin a ni, mi zawng zawng thi aiin a thih ni.